Welcome to PC Hras channel. Tawnhriat lawrkhawm somni pasarina collected by Joana tlawngpui marzote RS Street. Ka thlenna in sang chu nunpuya VSM vakzau tangang chuan tonle hriat nga alo oldu khop mai tuna karon soi tur hi rong kan bol na hmuna thil thlenga ni a rong bol ma nila anuam bik chi alo han soi tan tamai la kumsang ni pasari ni taing ka hria mun pakhata rong kan bol na hmuna hian thlenin teminan siama pani te tein kan thlenga biakina camping lai chuan kan riak khom thina follow up ani ero chuan kan riak lem lo rong kan bol na khuwa chuan soineu newa tam hle maya zanlaya mi tam tak tlan ri sup sup te no pang ho tual chai ri ang tak tak te hriat turan lo nga hle thina ni ome kan rong bol pui pakhat thlenina chuan ti hian an lo hrila nun puya thlenin khu tu ma thlen du lo na ni khu tin a chan chu ka thlenin te fa pa chu sual ve takani a khotlang poina thi in point ti lo zian lan ti ran ti apa u le nau te po an tra chuak vak lo ni ome inok luma thi ani a khwarin riak te po alo ti thaina sa ni ome anin bula hian thingkung a oma chumia chuan inok luma chu thingkung po chu an tan nge nge ni a thla sang hian khotlang a ti boi khop mai an ti ka thlenina chuan rongbol tu pakhat hi lo thleng ve to a alo ti thaya alo in siam chiat khum boka a laulu tu ka hor ngot ani ome ka thian pa in chung thu hriat nu chuan a lau tak khop maya a khuma tak kalamu zui zan khat zai khom kan bang ka in buala ka thlen pui pa la biakina riak dai si ka thlenin te chun mu vek to a chutia ka in bual lai tak chuan ka ren taron thim thut maya lighter kala a bati ka chi a bati na en phak tok ventilation a chuan enge mu phewar voi hi ka hmu a ma se enga ma ka ngai ri lo ka in bol zo ka chuaka ka in thla ka muturing ka khum ka siama ka muta a ka mun nu rei vak lowa chuan ka khum chu ron hing ta der der maya ka thowata khum noi kan bi chu alo ui em em maya ka ren laum bok si lo chutia khum noi ka bi ka hoile le tur chia chu ka mutna pindana chuan midangan om ve ti chiang takin ka hreta a mu ka nei chuang lo kamal lo ti ero chiang takin ka hriani ka thlenin te ka kai tho chuan an hre thiam vek don si ka kai tho lo mayang ke main ka tur mayang tin ril ru ka siam ta ni chuta ka rum chu ron hing le der der tran to a ka khum po chu po sonang mai hian a in her throi boka chu ti rual chia chuan pon barrel chu motor su tang hian a ron ri throi maya ka thlenin te po chun har ka ring deuh to a ma se an har mi alo ani chu mak takani ka in se ru a pona chuan ka va chuak ta a barrel chu lo him pial si ka thian te ka pun mai do ne moni ka ti dewa ne phlak ka ti box si chuta in level chu ka han en kuala engma mu ka nei lo in chunga chuan ka lut le ta a kong khar ka khar rual chia chuan patling na tilu tu ka auri ka hreta ni chu ka ding reng ringota a hnuwa chuan a re vele maya kamu le ta a chutia kamu chia ti chuan kutmul deuh thur lian zet mai hian ka kea chiang tak mai hian rong khoi ta ni chu ka thlok dai ni hian ka hria si halan ron u a khumla nging reng boxi thom la tam boxi aui boxi nen ka tholoka ka tong trai ta a chutia ka tong trai rual chia chuan thom chu re tamak mai ni chu fia tum shim shim ka ni boka ka tong trai lok lo kha ni a amak ve khop mai atu ka chuan ka thlenin nu chuan imu them ni zante min ti a kei chuan zang khai de win o ni zan chu zan dang zong ain kamu tui ka ti a ma se kamu hil mi lo thunga ni tun thlenga ka ngai tu hian kha ka thlenin sang kha hriat chhuat chang ka nei le thina a hlawero ka hlau ngai lo thung pathian nei tu ka ni to wanga ni ka ṭhiannu ruat kima ropui chip tlangwal he thili ka ton ni lovin ka ṭhiannu ton ani a
ama tonangin karon soi mai don ani kan khua hi thingtlang khua ni a tuya har sai me ma voi khat chu zan rei to hian ro hi sur chiam maya chu ro sur luang liam mai tur chu ka uya wangin thal turing ka tho chuak ta a chu tia kan chuak chu mei che pakhat ni hliap dum khum hi kong chak lampang hoi hian a lo ding ran maya karil ruwa chuan tungele he tiang zan rei to lo ding reng chu ka ti a en chian ka han tum chu a mel ka mu thei mi lo maya ma se a pian phung vel chu ka ṭhiannu ang ka ti e me ma in chunga chuan valut le in me en vala ka tuma ka hoi zok lan chuan a lo bo man dai ni chu ti lai tak chuan we me information atangin ka ṭhiannu thi thu ngei mai chun lo puang tamaya ka lau lu tuk chu in chunga ka tlan lut rok roka kan khuma khur zoi zoi in ka va in khu ngal lu na ka pasal chuan enga tinge tin min zota ke chuan ka hlau thu ka soi pa chuan naktu a ka hril don chenia ka ti a ka pasal chu ka ku a ka mu hil zui ve ngal maya chu ka thil ton chu atu ka han soi chuan ka pasal chuan lauma ta che a thi mai na lo tlo ve che ni chu tin min tong thlamua na midang ton anga hlo om vak chu ni lo na in ami de da na dang ve e ma karon ser ve che u ni e kut vot deuin min man biak than pari parte i kumsang ni som paruk kha ni a hemi kum hian pasal ka neya ka pasal te hi chung korwal ve dewan ni wangin an veng ton tirlama mi in huai kan lua ve a kan pa hian a mingin sarkar na thok ve a ni tina na kala chhuathina wangin keimanu te in lama kaleng phei thina ni khat chu kanu te in ka leng ho in ka lu chu makdeu mai hian keima hian hlauna ron lu thut maya tlailam ni to in eirela hun to bok nen lau chung chungin ei chu karel ta a chu ti lai tak chuan kan pa naw nula hi ron lut lol maya ka lom zia chu anuina haw wanga lungoi lo kal choron ei tum hi lo ni a apoi ka ti rualing ka lom khop mai ka hlauna te po chu zoi na re tial tiala a to pa phei chon kan ri dun le lu to tlai lam dar li chhovela kan pa po lo ho a kan pa naw chuan anuina haw lungoi lo wanga choron e tum thu le ri anga la tum thu te soya kan pa po chuan a lo rem ti ve maya zana chuan kan room chak plai uta in pindan lama chuan amu ve ta ni zanlai pel jing lama ni tong kamu hi lai chu thok le khata kut vot deuh hit niak ngo khen ka kere ka ron man chat maya ka phu chiang ngei mai ka har zok maya chu ti rual chuan kan mun na pindan chak lama mu kan pa naw chu ron tre tur boka kan pa la ni se aron tho kang ota room light on a rual ngala chu ti rual chuan a pon sin a lim ngal puata a ke chu en ngala engma mulo chuan amak lutuk ka kere ka hian tu emoin minon man aron ti chuaka ke po chuan ka ni ve tho thu ka hrila kan pa naw po chu kan room lama ron tlan lut rok in kan khuma ron tlan lon ngal puata u ka hlau lutuk kut vot deuin ka kere ka ron man thuta min mer vak mai a ti khur loka a ke kan han en nak chuan a lo duk deuh chur chu ni in trap deuh tro hian in bula ka ron mu ve mai don a ti chu kan pa nen chuan kan o rual ngala kan pa chuan yu sang te nen kan in kara mu mai ro a ti a dar kar khat vel zen zon kan thut nuwa room light off lo chuan kan mu le ta ni kan mu ta tanga rei pola rial lawang tia chuan mu chuak in ron zema kamu hi le tamaya ma se rei pola ni lawang tia chuan angai te bok chuan ka kere ka kutvot hit deuh chuan aron man le thuta aron merwak maya ka tre tur mai kan pa le anaw po anon tho chuak wat boka kan pa chuan in siamula kanu te in lama phei mayang u he tiang chuan eng tika ma kan mu hil thei lowang a tita a thu chu o in kan in siama kan pa te ina chuan zingkar ma dewa chuan kan phei ta a kan pa naw phei chu trap lu top kan thoma chuan anon tho chuak traka chanchin te min zot hloma kan pa chuan kan thil ton chu soita veka kan pa te unaw zinga upa bernula senior chuan oyan thil soiru khawa dikmel ve aron ti chuak luaya keini chuan engmo kan lo tirwal duala uram pui chuan o in la she ve na nge ni kum tira so in non luat tu mei thai fanui no hlum kha a hnuwa luat tu te piang in thalinga ba kan luat theilawan ti kha
aron ti a chuta an tlangwal pakhat chuan ka soi than tumna po ni lovin in luama ala rualai te khan in chunga son thil in hnuk ri hrui hrui te ke pen thom ni om tak ten hra thina lom aron ti ve bok atuga chuan kan bungrua te kan thiar chuak veka kan papa te in lama chuan kan om le ri a thlasari hnuwa kan papa te in hnuai ola wang kan luat thla a tun thleng hian kan la om he kanin luam masak hi tuna chuan anei tu te hian an thiat dar veka an tlangwal hian motor silna na mang kan thil ton makte moi te ral te ming le khuwa vel chu thup tamai la an rem ti na le phalna lo da ka ni si lova boina om takin veng le ming chu ko lo thup mai do na ni thil lo om le den lu tu ka soi tur chu ni lova ma se make makalo tar lang ve hrim hrim do na ni ka thian pa ti mayang ani nen hian in du ve tak kan ni a aru ka in mu a riak dun fo kan ni ta ka chuan a chung te pon om dun in phal saka hein ka lo soi tur hi a man soi dan chuan man lai si pai ho phum na ni thina hein an sak don po hian mi hring ru ron hai chuak trew ni ome chutia kan om dun ta ka chuan eng thil vak ma po kan la shelo ma se kan thian pa nu te te hian kanin hnuai chi hin lua ve a pasal hi na wang khodanga zina hemini hian anu fa chawin an riaka atu ka chuan ti hian min hril ni zan chu dar som pani lem ni som panga vela kamu tan don chia tia hian kan khum hnuai tang hian kan khum bang hi voi thuman lo benga misualan lo lu te moni le ka ti a ka phone lighting ka zu chuna tu man nom box si lo ka ngai chu thata lo riawa a hnuwa mut le ka tum chia chu angai te bok chu na non beng le a chu ti rual chia chuan lo na mak tak mai hi keima lo lu ta khum hnuai po ka bi ngam to lo chu tianga ka ngai chan lai chuan anon beng le pop pop maya lau chung chung ka zu en le tu man lo om le ta chuang box si lo makati boxi ka hlau ru to angreng boxi ka tong trai ta topa chutia ka han tong trai ta ka chuan thom po chu re vele mai boka ka muthil san theita ni tin min hril he athu soi hi keima chia min hril lova a chung te nen kan nom khom la ya soya ni a do ta ni ka ring lo ke ngei po hian thil mak le dang dai tak ka tong ve a chu ka thil ton chu ka han soi vele do na ni zan khat chu kan pa leng chuak lo ho har lu tuk chu ho turing ka kol seka chu mi hnu po lo ho mai tak lo wa chuan ka lung oi lo le thin rim chu in hnuai ari thla ka tuma in hnuai lama chuk thla ka tum chia chu in a lo thleng ve chia ka lo la thin rim sa bok nen la chuk thlak lui chu ka la tum fana min dan po tum ve na sa ma se ka thin rim em awangin ka uite hruain ria chu ka tum lui ta thawani he kanin hnuaya hian rangwa manga siam kong khara oma valu le chi hian kong khar pa ngai taka siam om le ni chutia in hnuai lama mu tur ka chuk thlak nu chuan ka in thlak fel hnu loka chuan mut ka ruala ka mu hil zui ngal mai boka jing lamdar thum le chan ve vela chuan rangwa manga kong khar kan siam zo ka tala ka ban chu lu tum ni om taka tiri vak vak thoma chuan ka hara kanin chunga tanga ron chuk kabular mutuma kangaya kangai saklem lo ma se kangai chang ve deuh tho chutia thom nei reng simin aw tamia lo chu ngai thachia lo chuan ka thowa room le lam kong khar tang chuan ka chuaka chunglama kan pa mutna kan room tuk vera tanga ka handak chu kan pa chu tui tak hian lo mu hil reng maya amak ka ti le chutiang ka han om deuh ta char char tia chuan in hnuai room ka riana tang chuan ka uite ka mut pui chu lo bo ta chiam chiam maya man mo tak le ngai thalo tak chuan ka zu chuka room ka lu chia chu ka uite chuan rangwa kong khar lam pang hoi chuan enge hriat lo hi lo bo char char mai hi lo ni a ke doi mi ka lo ni ve bok nen ka khur ti ti deuh nga la ka lau lu tuk chu room po kal thaman lo chuan ka uite pom lokin in chunga kan room a chuan ka tlan lu ta kan pa bula chuan ka mu ve ta daya atuk jing kan han tho chu kamo puinu nurini bula zanma sa ka thil hriat vel chu ka hrila nurini chuan keini po in hnuai kan ria thin lai khan kan hre ve na sa lom ke phei chu ke main ko om ngam ngai lo tu nu hian a zia to zo ka ni hi a lo ti ni
zan khat le chu fur lai hi ni a kan ruma farna sat ema wangin in hnoi ruma riak turin kan in thiar thla a chutia kan han in thiar thla khum ka siam lai tak chuan room pon lama tongri ka hre tatlat maya keima ching kom boxi ma se maklutuk engen soi ka hre thei mi alo chutian thu soi ka ngai chan lai tak chuan kan pa lo lu thut maya min ti phuthel nge alo lu nuwa chuan ka Tawnhriat po chu re ve le ngal mai boka han soi kai le lokila he miru ma hian rangwa manga kong khar siam om ka ti to kha tong thom ka hriat na kha he mi kong ka lu chia ding lam panga hian mau le thing kan da khom nuaya mihring tan phei chuan kal thei lo to pani chutia kan pa lo lu chu ka Tawnhriat te chu ka han hril ve luama enga waka ngai lem hlei lova ma se thomeng ma kan hriat tak lowa chuan engma ti emem lovin khuma phone enin kan mu ve ta ni atuk zinga kan pa nen chuan kan ti a ani chuan i hlau ka hlawa ka hril du lo che a ni zan thom hriat na khan umhinga hi in o hluma tum to a thi threl nge lom makdeu main hein hnuai no hluma tum na hian thom om reng zela lom tin min hril hemi room hi kan pa ka zin te room ani a na wang khodangan omri a an ria thin lai pon a mai nom ngam ngai lo kan room a lo chho dai zel doi ka lo ti thina ma se thom vel ka han hriat ve che chuan alo om ngam lo thin na kha ka hre thiam ve ta chawani thu tlem kan bel lenga in hnuai kan ria na thina hian kan ria chung zongin kan pa hi mai mi zialina om zia maya ram huai hian min lo bo thina a chang le ka ma hian alo ding kura ka lo au thin che a i hre thei si lova ka che son thei bok si lo ka mu tui thei ngai lo in chung ru ma in son mayang a far lai chu kan do mai don nia a ti a kan ru ma kan in son chole ta to pani trong kam thiam lo chon ma ni Tawnhriat po kan ziak fu thei thin lova ma se pi Joana thlung pui lo om hlo hi kan tan van nei na hlu takani e kanu thil ton ram lo moma RLM a JK he thil hi kumsang ni som paruk kuma kanu thil ton ani a mi poisoi lo nan a ming hi kan thup mayanga he kanu thil ton hi kani minom tlei tu le min chom sei lian tu boral tir asar hu vel laya tonani he mi hun lai hian kapa hian zu inala chinga zandar ni vela hian kani thi thu hi information mai ka tangin an lo puanga kanu soyangin soita maila chuti ni thi thun pon mek lai chuan ipa kai tho ka han tum chu maktak mai hian ka kai tho thei ta tlat lo maya chuwa chapa ka hlauna ti zual tur tingin ka phone chu ron ritarel rel maya phone ka han la chu ka o hria chon min ti phu chiang kher mai tu neu loka thita ini nge mai chu tong fi lo tak le boi chuan noi mai hian a ron phun nu maya kani hi tong fi lowa mi pa ngai phazan lo ti donila mi pa ngai phatho si an tiang chi kha ni ka hlaulu tuk chuan phone chu off ka han tuma a off thei ta reng lo maya chuta kamang ang chuan kan pa chu ka han soi thin a har mai thei bok si lo a makka ti tak zeta a chan chu kan pa hi nidang har wang tak le har ma thei em thin kha ni a har thei ta reng lo ni chu ka hlaulu tuk chu ngai na po ka shelova ka hanin lu khup le thina ini la chu phone atang chu na la ron phun ka ti don nge thom chu la ron nei reng maya a to pa chuan lau chung in phone chu ka han bana a battery chu ka phoi ta roka ma se a maklu tuk phone chu la ri reng tho ni chu ka lau lu tuk to chu ka tholoka ka phone chu thleng silna baketa chon ka va thlak ta topa ka in lu khup ngal wanga hemi zan hian ka tlai war chiang khop mai tin kanu chuan a thil ton chu min hril ka voi khat zia ve na ni wangin ani nang tak pon ka ziak chuak thiam lova angai thatu te hriat thiam na ka dil pa ngal ani e kan Tawnhriat makte somi ralte siakeng ama saberin kan khua le veng hi chu ka thup dona ma se ka mingero thup tul ka ti lem lo wangin adik tak ka mang don ani ke hi som te ka ni a ka thil ton ka ron soi tur hi lo om tia han soi tur chu ni lova ma se
ke doi chi tan chuan hlo om ve deuh ani nikum July August thlabor vela ka ton kha ni kanin hi zau takani lova kanu le kapa le kanau hi room an muwa ke ro sitting room thutlenga kamu mai zel zuk ru ka shata kan tap chaka hian thuin phone khoi pain ka zu mai zela a chan po mai kan chem thina kan mai chema chon ka tan mai zela ni kanin hi zau lua lo ka ti to kha he ka mu na thutleng le kan tap hi a in hai viau maya zan khat tapa mai zuwa ka thu chu kan ges lam hi ka hoya thil dang lam hu ka nei lem lo ka tui hal tuin tura ka tho chu kan ges ma chuan ka phone in lai chu da in fridge tui chu ka ina chu ta tui ka in zo ka phone ka han la le don chu kan ges chu lo in on ringot maya a mak ka ti khop mai kan tap bullo ka hian bathroom a oma chumi bula chuan ges a om le a kan ges om na le kan fridge hi a in hai viau ani kanu hi zan rea hian a zung zia kanu zan zung thin chuan kan ges in on zia chu lo mu ve thin ani oma kan ges chu a in on satlia po ni lo alo al pup thin ani ati kanu la chuan keima tura nga in zinga hian min hau zia zela ma se ges chu anhoya kan off zia tu man mun nuwa kan on le to ngai lo lawom em chu ni lo ma se ke niang doi chi tan chuan hlo om ve takani chuan kan pa te thil ton karon soi tel do na kan pa soyang ka soi mai do na ni zan khat chu ka thian pa in kho pakhata fa te tlo turin non so ma ani hi pathloi ni in a fa te hi anu te bulan om chu tiam min on som ta ka chon ke chon ka lo o ve mai boka cho poi lovin tlaidar nga vela kan khuwa tang chon kan chuaka kan tumram po kan thleng har lo hle ka soile du chu kan khuwa le afa te khuwa hi kilometer somli panga vela in hlatani a scootering kan kala afa te ina chon cho kan ei ngal bok choi khamjial zuk zo chuan muang chang kan kholam bok chu kan pan le ta a kan khuwa kan la thleng lo kho khat chawin la dang tia chuan chhum hi ron jing chiai chiaya ruwa pot la ser sera tui kho thla kan thlenga a tui kho thlai taka hian pipe thir hi ding sei uta a tui ek viau to bok chuta scooter light in thir bana han chhun eng chia chu mei chia fit rukvel tur cher lampang hi alo ding kun ngul maya a sampo adar chen vela niang ka thian pa bula so I muem ka ti chu min chang lo chuan ngoi rengin chak to kin atla na kan khuwa kan thlen do na tong ve ta chawa chuta ka han zo chian chuan ka mu ve wanga lom chak to ka tlan tin min chang a hun lai kha chuan kan hlau ve khop mai heng ka thil ron soi te hi phuwa chopani lova a tak nge kan ton ani a hlo om lo poin lo ti mai theya ma se a tong tu tan chuan ane big chuang ho lo ani chuan in hriat thiam lo takin ka thil ton lai hian pasal kala nei lova ka thil ton hnu lok hian pasal ka nei ani tongkam ka thiam lova thu ka ziak ngai lo boka ngai thlak dan mi lo thiam sak ram don nia kanau ne na kan thil ton lal ruat puya kumsang ni som ni pathuma mi kha ni a ka ming chu lal ruat puya ni in kan thil ton na khoming chu Siha district phura khuwa ni a adar za tak ka chiang to lo jing lamdar khatvel ni in ka ria engemoni thom hian min ti hara atira chuan sazu mai mai mo ka ti a enga wak ka ngai lem lova ma se chu thom ka hriat chu a ring ta tul tul maya ka han meng chu kanau ni om tak kal phe voi hi ka muta a kanau han ti donin kabul maya tui takin amureng boxi ma se a pian manga kha chuan kanau ni mai hian ka hria alo kal le takin tin kalo en renga chuti lai tak chuan kan room lama hian lo lut thom hi ron om thut maya makdeu mai chu room kong khar ka khar reng khan ka hresia engma hong thom ti vel po om mi si lo hian kan room chunga chuan ke pen thom hi lo oma atira chuan enga wak ka ngai lo ma se chu ke pen thom chuan kan mut na lam chu ron pana chu thom chu kalu chung zon vela hian a ron top chut maya ka pai motia ka han en chule ka dam chung zong ka thei to lo tur thil ka muta ni ka bulamu ka naw ang chi hi lo ni in min lo mel run maya ani ka naw la ka bula mui na nar sak mai boxi amak ka tin ka hlau khop mai
chuta kana wang che chu min bi kur pa hian min nui ta ver ver maya anaw chua mai ka tumle ka kha chi tlat boxi chet ka tumla in min man bet tu mang mai hian ka che theimi boxi lo van nei thlak takin ka pi jung turon tho chuan chu ka thil mu chu akal son tira akal son tir nu chuan ka che thei ta chawani ka pi mut le nu chuan fin fia tumin ka tho chuaka kan rum kong khar chu ka hong ta de a kan kong khar puyam penau pang liam phei puat thi ka wa mu mana rang lu tuk tak mai in ruma ka tlan lut le nga la kanaw po chu kai tho zui boka kanaw po chu lo har ve maya ka thil mu le ton te chu ka hril ta veka midang kai tho ka she boxi lau chung chuan kan thu dun taran maya chutia kanaw ne na kan thu dun ngoi renga kan inen lai chuan kan kong ka chu lo in kik le ta dot maya atira chuan ka uma puya e mokati a ka uma puya hi kani te inariak thina zingdar thum vela alo ho thina ni chu wang chuan ka uma puya ni ring ka tho chuaka kong ka pui chu ka panding nga la a minga ko pa hon ka rual chu tuma mu tu reng an lo om lo chu ni in are deuh duk maya ka hlau deuh thut bok arang kong khar chu ka khar wata room lama tlan lu ka rual le nga la kanaw nen chuan kan in lu khup ngal wata a hlawa ka hlau zia mai chu atuk zinga ka chungte ho bula ni zan khan thomin shem ka ti a ma se tuma reng in eng man lo she lo chu ni in a makati le hei te chau hi kalautar lang ve a ho le ma se atong tu tan chuan hlo om ve du dewani ka duang poing ka soi thiam wak lo midang ton anga hlo om tia soi ture ro chu ni lem lowang minruk bawon tum linda ralte tuna karon soi tur hi nikum september thlamha lam da ka ton ani a he tiang thil ton hriat huanga te ron da chu poin lo ti mai theya adik na chen pom tho mai he tiang lam hoi hi ton hriat huanga hian ala om ngai boxi lova ma se hemi karon soi atang hian in lo film khur theinan le tunla in ruk bo case wanga boina thleng tam tak hi pumpela lo om theinan ron chop chuak mai kani tun thleng po hian kala hlawa mani chawin chuna le zana po ka kal thangam to lo kan khom hing hi chu eng mothil thuwa ka thupangai dona min lo hre thiam mai don nia chuan thuzia ngai lo le tongkam thiam lo ve tak mai ka ni wangin ngai thlak dan in lo thiam mai don nia nikum mei thlato pani ta in ka hria class 12 result a chuaka wa nei thlak takin first division a kalo pass ve hlo maya ka te tanga ka kalchak ve em thin college chu ka kal ve to dona ka first day a chuan mel hriat vak kala nei lo wang ka in thlasung du ka ma se huna local zela mel hriat te ka nei chhoutana anuam ka ti ve ta tul thunga kan thu puya lutila september thlatir lamani a ani tak chu ka chiang to lo kan dan ngai thovin college chu kan kal le a hemi tum hian class chu kan bang thlai riau maya kan ban hnuwa po thian hoin kan la ti khomwang le tanga la adar za takha chu ka chiang to lo dar nga vela ni to mai thei kanin lampana ka ho kha kanin hi lalu tuktia soitur ni lo ma se azuk mong ve em maya ina tlemin kanom na lai vel phei chu are em zel ka class kal tur te hi college ka thlen me hi chon ka thlan man vek zel ani chutia kanin pan thlak na step ka thleng trep to tia chuan ka hnung lama hian maruti hi chak zet hian ron thlana min le pel chia tia chuan ka ma chia hian a ding ta chot maya motor atang chuan mi pakhat hi lo chuka kanin kar kha patling hlam khat potlin ka ring lo chuta ka hlau chu tlan let ngal wat ka tuma ka in her chia tia chuan ka bana min lo pot mana aw ka tum chu ka ka min hup sak nga la ka aw thei si lo ka tal wak waka ti chuan motora min hnuk luta min tlan pui ta dai maya chutia kan tlan lai chuan min man bet tu pa chu ka theina zong som khomin a puma tak chuan kan hok sok maya ana ti chu puma dom ngal ngoya chuta kabula gam cha chuan driver chu angonga coverek waka motor control tha thei to si lo ading ta topa chu vele motor tang chuan ka chuk nga la chak takin ka tlan let wata kan hnung lama min lo ti ka hriata wang chuan min hmu thei lo takin kabula junin chunga chuan ka biru ta daya min ruk bo tum tu ten min kalpel to ti ka hriat vele chak takin ka tlan let le a in ka hmu masak ber chu an kongka ka kik dota nu pakhat hian lo hongin anin chunga chuan a bo hian ka boklut rok hi ni top mai
chuta chu nu chuan enge ni ta ma mi tin min zota chan mai ngai na po ka shelova ka mi tui hi luang zung zunga kala hlau hle ni an pa berin thade wa thilom ziamin zo le ta ka chuan ka thil ton zong zong chu ka hril fai ta veka an pa chuan kanin nom na te chu min zota ti chuan an pa ber chuan kanin lama a motor chuan min hruai hota ni he thil hi ka soi tawng khan Tawnhriat huanga datan chuan a ho poin lo ti mai theya ma se in lo film khurve theinan le in lo him tlan theinan ka ron share che u ni a big takin ka mei chiat puite lo film khur zual turing ka cha du chewa ke po tun thleng mai hian kha ka thil to na wang khan thlamuang hian ka om to lo shim shima zana phei chon ke main pon ka chuak thangam ngai to lo shim shim ani he thil ka ton nu hian class ka ban tlai chang po in ka thian te ka in thla tir ma sange nge khang min ruk bo tum tu te kha tu te nge ti le khoi om ngen ni ero ka seta lova tun thleng po in ka mule ta chuang lova engwanga ke kher khatianga min ti khangen ni kala in zot non fo thin ka thian pa thil ton mak ruata PC Hras Tawnhriat lawrkhawm hi kalo ngai thlave thina a Ngaihnawm ka ti thei hle thin mi te angin thu soi thiam tak ka ni lova ka thiam dan ang ka ron ziak ve a ngai thlak dan min lo thiam sak mai don nia tlangwal chuak lim hlot ka ni kan khua hi thingtlanga chona lian ve pol tak chu ni ve ngei ka ring zirna lama ka tlun lo ema wang ka chol san ma kunna tholam po ka thok ma ve hle high school chu ka kal ve ma se kan unawa mi pa om chun ti taka na tin reng ka thoka ni bera atula te po ka in hlo ve lop lop thin kanu le pa te hi an upa ve to bok nen keima huana fe chang po ka nga thei khop mai voi khat huana ka riak tur chu nidang angin ka phur lo hle nidanga hetiang ka phur lo ngai si lo mi pa ke ka ni in ti ve thin tak nidanga ma ni ria mai mai ka hu phur lo thin nen enga tinge moni ngai that lo na ka nei thlat boxi ka ngai tu awang wang nuwa a ho e mai tin ka in siam chun zom ta kan huan hi ke in dar ka ni le tlem kala ni ka thleng ta chu ka chol le ri wang wanga kan huan sira hian thang ka kama chumi hrengreng chon kanui le suk zela ka ok ve deuh zia nge nge thingpui te ka in zo nu chon ka thangkam chu en turin wawa chon ka va pheya vaw ka lu chia ti chuan enge muni ka hriat ni ka hlau ru deuh tlat maya ma se mi pa ka ni hi ting ka in ti huai chopa ka thangkam na lampan chuan ka kalta korte hlui zon ka thlen chuan ka chhak loka na ro tlara rik thom ka hre thut maya ka ding chot mai kan ngai thla chiang dewa ma se eng thom ma ka hre zui chuang lova chuta kal ka tum le chia chu na ro ra rik thom bok chu ka hre le ta ka en chiang ngat don tin ka han chowa ma se eng ma ka han mulo ka hnung lam te chu ka han en kual vela sa hnu eng ma ka mu chuang bok si lo mi hring ra na hnu them te po mu tu rom tak si lo chuan ka ril ru boi ta thlat mai chuta ka thangkam na lampan tu matlem ka chukle man tia chuan ka chhak ka malam sia hian mi hring hui ha thomi ka hre thut maya chiang taka ka soidu chu heti lai hian tu mi hring dangma an kal don lo ti hi ni kan huan hi abing kan ne ni kan huan paltlang hian motor kong chu tlang ve ma se mi hring dang tu manom lo ti ka hria mi hring chu ni se min lo aw don chiang ti ka hriat wang ani thompo dim du lem lo chuan tunge ka han ti tuara hui hari po chu top ta mi mai makka ti le min fieme muni le ka ti ril ru hialani chuta hui hari ka hriat na lama chuan ka tlan phei thuta chuta po chuan engma kala mule ta chuang lo ka mul thie roding ta ur ur maya jing lama tang ka dik chia lo nen ka le taringot ani kan huan sir vela hian ka wak ve na sa thina ma se ni danga he tiang thomi kala hrengai mi lova kan huan ka thlen phei nu chuan midang local om konga chuan ka lo en renga ma se tu man local box si lo chuti lai tak chuan ka zen zualan min lo phone kan veng mor lama cheng putar pakhat a ming tar lang ta lo mai la chu pa chu thi thum non shilta kan mi thi pa chu kom nuam pati ti thiam takani ka thian te nen po kan leng ve fo nge a thlai nun tlo ve ni ring ka ngai bel ta top mai ani ka ho nu chuan ka zen zuala hne na po chuan ka soya ani po chuan makati ve hle
aron tlo ve che ni don chu a ti maya ani ka ring ta deu a hnuwa ero eng thoma ka hrele to ngai lo thlasang kan hu ve ta im ni ke mingi kan khuwa hi Champhai district thingtlang kho pakhat ani a ming chu soilang lo mai la kumsang ni som pathum khan ni taing ka ria ka param wak chome tur suak turin kanau ka changchia nen ka pi te ina kangkal dona ka pi te nen kaning kara hian in riat vel chu om ve ti chuan kangkal zela in pakhat lua lo hi om boka chumi varanda chuan aruanga matanga mi pati hriat reng a mel om na lai thim chin ani wangin a mel mu thei si lo ti sa dum ha a hnuai korban tluan var ha hi lo dinga enga ma kan langai lo kan kal le a pia pen som ve le ka hian kong chak lampan na kong pe nga chu pa bok chu lo om le chu ta chia chon kan hlau ve ta deu kan kal chak sota chu ta tang chon ka pi te in chu lang thei to anin bul thing khon chunga chuan chu pa mel mu chian thei lo bok chu lo thu le chu ni in kan tlan waka ka pi te ina kan tlan lut rok roka an bula kan soi chuan engma hlo turom lo chu min ti saka ti chuan chome chu kan suaka kan ho le ta kan ho konga po angai hlira chuan kan hmule tamaya kan hlau lutuk chu ka pa u te na kan tlan lut ringota anni chuan min thla ho ta ni tu hnu ka ngai tu hian thlasang kan hmu ve ta im niang o ka ti thin rai che thla tran puya kumsang ni pali kum vela thleng khani ta in ka ria kan veng mi te hi chuan an la hre fur hlomang kan venga hian nu patuak khat nu zuati vai mistri pasal nei hi oma ama sainan omna veng hian soi fia lokila anomna veng hi kan venga tanga wa fian rial ve deu walhal tuk si lo a inkara we meram ngo reserve zaw vak lo le thlan mol hi oma inpo sompanga vel chau khati lai kha chuan ala om nge a pasal hi mistri kan ti to kha arem rema in lo ve thinin min hnuai lo in chu venga chuan an fanu pakhat ne nang kho sa ve no thin huna local zela an fanu kum thum mi vela ni chuan an fa panhi na turan pai le ta an him ve khop mai a mai ro chu van doi na hi kan bul hnai hi na om reng ti fia tu tan van doi thlak takin rai che in a boral ta ni ti chuan na ruang te chu vuin akal santa ka pasal le fanu chu nu tel lovin ang kho sa ve ta khangun lai khan TV nei an veng lama an la om miau lo wangin zan lama TV en turing kan veng lama hian thlan mual kal pelin anon leng phei thina keini hi TV nei ma sapol kan ni wangin kanina hian mistri pate venga mi nuwalai tak usin tai kan ti mai chu afanu kumlimi ne nan lo leng ve thina mi panga tanga pariat borvel hi zantin deuh tho TV en aron lengin an ho le dial thin nuzuati thi tanga kar hi vela liam hnuwa chuan zan khat chu khuanom vak lo wangin kan choi line usin di te nu fa chun lo leng le an pa na thok ho anon mo thu le mo pa TVN turanong kal thu soin TVN chuan an thu ve ngal mai boka zanari zela zandar so malorik po chuan usin tai pasal chu alo la ho thei reng lo maya ka pa chuan usin tai hne na chuan heta inom ti hreloin a hotlang te hi lo ni lo mo chu baka hei zanari to boxi riak ve jok mai ro khuan nuam lovin ruala su reng mai boxi a ti ma se usin tai chon ka pa chu lo hnialin kan pai min ngai tu lu tukang manin kan ho fowa engma hlo tur em po om lo solai oi mengo vel soru la tama ti lo chu han hlo vak tur om hleinem ti chung chuan an chuak ta chutia usin tai te chuan hu chuan keini pon muchungin TV chu kan en chun zom le nga la atu ka chuan usin tai pasal nakal tur chu lo pengin ni zan lama khuanom lo ema wang khan kan nu te khan min lo hmu ka ring lova ron peng koi lovin ka hotlanga anon holama khan thil ton an nei ve deuh ni omani anom sam lo pha zuya a zia lo tak tak ani a ron ti kanu chuan lo zot vatin o va zia lo ve riak ve ngal turin kan pa khan a soma khuwa che bok nen ma se nang ma ngai tu wang che khan in fanu poina ho zui mai sia keini lain eng ma ngai that lo na kan lo nei si lova alo ti usin tai pasal chuan lo changin
nia ni zan an lo ho kha a soi dan taka ina kan lo lo kha min ngai tu ka lo wangin kho che chung ka ron ho luya ma tei puain ro sura wangin ni hliap khum chung kan ron ho a engma ngai tu po nei lovin mam tei chu chhai pain kan in bezeu zewa chutia kang kalzel lai chuan wemengo a chan ve vel kang kal lai son ka chon hi ron hit le mer thina torchlight taka zuk chhun la in engma ka musi lo ka kal zela thlan mual kanon lu chia tia son mam tei hiring takhian ron tap ta tur maya enga tinge tia ka zo chuan min chiat khum mati tamaya rang takin ka matha ka amit ka hupsaka engma po zo zui lo chuan chak de winga kalpuita a thlan mual kong chan ve ka thlen son ka malam kong chak thlan mual atang chuan lim thlang deuh mihring ruang am ni si hi kong tan zong hian a ron wak thla thema ka soi thiam dan chuan mihring puitling hi note wa dan ni lo khupin leisi hian wakila chu tiang chu ka te khin ber ka kal zui ngam to lova chu ti lai chuan ka me en eng thareng lai chu a ron thim zui ngal mak mai boka tien tu maka boi lai chuan kol ron phezokin ka mami ka muthut chu ka van lau kherem uzuati ngei mai chuan bokwak chung hian min lo nui tho mai ni chu eng tin emo ka me en chu ti eng le ing ka va en le a muang chang hian kong thlang lama chuan a wak liam ta a karil ru tong trai chungin chak theyang ber atlan ti chungin nau ka mapuak a wang khor deuh chung ka ron hota ni tin min shil inanon thlen hian ama boi veka mam teila tap zo mit bui vek nen tilom dan po soilok theilo nge ni ati hunakal zela uzuati po athina tangin thlakhat ani der to nikhat chu apasal mistria kan ti mai thin chu lo lenga kanin hi anveng kalkong berani wang hian avenga chengte nen hian kanin nel hlom hle chuta mistria chuan ke chu boi thla ka ti e mai zuati hian min ti boina sal tuka in man huna tong trai na minon nei sakte u kan ina tin lungai mel deuh hena soya enga timo tin ka pa chu na lo zot wata athil ton chu ti hian a soita ni mi na zuati thlan mu thu hin soifo maya ka ngai em wange ni an mu na lain soya te chuan kalin arukin mu le in bei sei takin ka zong ru thina in hria tangin kanin thiarna hi komthlanga om kha zan khat chu boitei muthil tuilain in thiar turin me en keng ka chuka kan ekin hi akong khara buarazar kan manga a hlui to wangin a hnoi lama hian a tet lai lian tham si lo hi om nual ani chutia kan nu pahun kal to te ngai tu neu pa ka hoi ko lai chuan ka mazon taka bora kwa chuan mitmu hian min lo mel kurmai ni chu ka van phuna sa takem rang taking kong khar chu ka pota pon lam chu ka me en chuan ka en ngal thuaya zuati ni om tak hi ekin thlang lama chuan awa ina wak thla ni chu mongpo sil lovin ka chuak wata ma se mu zui tureng maum lo ani chu tiang deuh thom neu chu kan tong ve ta zeu zewa zan kan mut to nu te hian zuati o ang deuh kom thlang lama zai ri rat te kan chauka thleng sil ri rek te va bel chian eng ma mu tur om ngai si lo hi ka hre thina kanin chung te hian ni zani va meng rei ve tin min zot le ringot zel boka ka thil ton te ka soi chuan kan mol phau pha mai karina wangin chuan lam siamin nia nakalangai nen zana ti thei ka ti lok thin ka ti mai zel keima chiamin ti boi se chuan ka ngai ema wangin poipo ka ti lova ma se boitei ti boi tel zel hi ni nimin chu zuati nu ten man lo wangin na kal lovin boitei chu ka oma katlai rong bol lai chuan boitei chu lo in khwal lema chu tia engma po ngai tu lem lo kan om lai chuan boitei chu chuak takhen ron tap thut maya pindan atanga ron tap chuak ani ti hria in va phei ka tuma chu ti lai tak chuan boitei chu lo nei ti hriat takin pindan atang chuan ron tap pheya lo pom hal thuai na tra chan te chu ka zota engma po soi theilo a hnu fe a chuan ti hian a soita a ka in khwal te lem lain keima nau te lem kha min khum hnuai tangin anon la daya khum hnuai ka va en chu anu hian min lo in siam chiat khum waka chuan ka sama min ke saka ka trapani a ti ni chu rang takin zuati nu te in lama ka phei puya ni zan po kan riak taringot ani ti in an thil ton chu ron soya chu tia ron soi ni tlaya chuan
kan ko san upa ho le kapa te chuan anina chuan tong China ten neya azia chuang lo nge a hnu rei lo te a anin lo po chu an son zui ta a chu mi hnu ero chuan soi zui tur om to lo